zinga chuan Jennifer chuan zana an pa lei lai na lai a thlir wangwanga engi ati zo dot ngam si lovin ni zan ivaming rei om ve ti in azota William chuan nya kamu hil theilawa ti in a lo chang mai khwa a phone le thil dang lei tura akal tur thu ashila police station a chuan detective chuan William se no pa chu hak chuak zo lawa akol tlang thei bok si lo computer a an data atang chuan an address zonga a hmulawa wangin hospital lama vazot Jennifer alaulang an thalak te chu en kwalin anin nei ni om tak a gym vela thalak pakhat chuan amit ala tatlat William sam chu abuang ni in anunga dar thalanga chuan adum thung mak ati em awang chuan thil hriat chian bel du in hnuaia achuka study room a lutin laptop chu honatuma password ati dik theilo chuti lai chuan an pa lo thleng thuta man ho zeta thavin thil en call ang takin na om zaya Williams chuan a phone lei sak chu aron pe ma se signal la om nya lo makati hle a Williams chuan tlanga nom wanga ni thu lo soi detective chu hospital address pe ka chuan avakal midang dei lo chengin Jennifer Williams an chiat ngai lo thu an lo soya Williams chu aring hel ta hle mai station call-in accident zan khan tungi anupui accident to thu chu Williams khava shil tia azo chuan tuman an call lo thu le ama naron ngai ven top thu an lo shila ngorle zwala chuinga in a sha a zana po holo chuan hospital CCTV record avadila engtin nge Williamsin Jennifer chu anupui ani ti approve ti nurse azot achan chu Jennifer ID an huzo lawa nurse chuan chung ko thalak le ata tu atangin ti in a lo chang CCTV footage chu anin pick up vara tang chuan Russell Williams nge me chu alo chuaka Jennifer pasal lem chang ani ti sia in mela le ti in a phun sap zana annu pa an romantic don lai chuan Jennifer chuan accident to zana thil thleng ni on tak a hmuzoka law zetin lai ta on Williams chuan thinrim zetin a chwa san zinga chuan pangpar borking in ngai dam aron dila a pangpar ngai nat berani thu aron shil detective chu tatu dora vakalin Jennifer tatu chu Allen tina ani ti avashi thaya chumi mang chuan Jennifer nu le pati address a sha thei pha a anin avathlen chuan alo re chiap kongka po alo in kal lawa room avalu chuan Jennifer nu le pa ruang chito lampang chu avahmu William su mi hlauhawm tak ani ti a sheta a Jennifer po din hun hlauhawm taka ading mek ti a shethiam Jennifer chu mangchia in a ti har hlol thil dik hlauhawm nge ya a hriat wangin hriat chhuah nge ya du William sin bual mek ti a hriat chuan a ipte dapin
a wallet a thu ruk saka Williams chuak tur chuan a room a akal nana wallet chu a check chuan ama ID a hmuhlol bakilin kong khar chu a honga inwaya chukin laptop chu a hmingpum da in a hong theita thalak te en kwalin Williams chu a pasal ni reng lauti a shechuaka accident zana tu po kha Williams lem chang ngei chu ani ti a shechuak ani chuan khongi a pasal dik tak jok a om ti zon tuma an search chuan internet alo om lo wifi hrui chu zai cha ani ti awa hmu a detective po an na thona chin office lama alo vakal ve a Russell Williams lem chang chu Ryan Garrity ani ti awa she chuak information dealing address ane theta chuti lai chuan Ryan chuan a wallet a hmu zo lo wangin in lamaron pan meka Jennifer po ina tanga chuakin a phone chuan signal omna azong kwala atlung na lama Ryan a thapa kut chu a hmu a chuti lai tak chuan Ryan chuan alwa lungin aron chuchor ni khoshelavina om hala a har chua chuan Ryan chuan room a lo lu pui meka ma angzetin Jennifer chuan khongi a phone ngatinge internet shui a zai cha ti ti azota Ryan chuan muthil na damdoi aron ei lui tira Jennifer chuan tu phiang sen nge ani le a pasal chunga enge ati azota Ryan chuan Jenniferin a pasal ani lauti a sha chuak ti a shatin akal baulau nan ake chu chenin a thunsak a chwa santa Ryan Tilvale ho tur chu nurse khan lo hmu fu in alo aw chiama anupui physical therapy jan a hun to thule abyak tlang thelo thuwa soya chwanlam haute siamin a atlan santa police motor chuan aron umzuya ama an lo umzuya ani ringin chemtian yan chuan alo in ring rana ma se ama an lo lo hlau Jennifer mu po aron har hlol ake phwarna chu tal chwa tum ru hle a to pa chuan a tal pi theita aru atliak ngei ni inalang kitchena kalin te pa hmu chuan a tuama garage a alut arim chia ti kher mai ama kara wa hmu a cha bia hmu mai lo a phone chu a hmu chuak lol Ryan chu ron thleng ve chia in a biru hal thwaya kar hnung chu lo hongin Jennifer pasal nge mei taksa chu alo dan hi in pona a chwalen hu chuan Jennifer chu in lama atlan le thwaya Ryan chu Jennifer check turin aron lut Jennifer chuan khumathleng han shama ake phwaron check atum lai chuan Jennifer chu alhau thong he van nei thak takin doorbell alo ri hlau mai detective chuan aron zong mutang nge alo ni Ryan chuan lu tirin alo biru a Jennifer po chuan detective champuina alo deal ve vat chuti lai chuan detective lua chuan Ryan chuan aron chuchor mai Jennifer chuan alo hu Ryan chuan ron umzuin aron manbet akenalai chu me sakin avau boka
Ruma bok chuan han kal hnan le Ryan chuan detective chu kulara akal hnana shuine na ron le Jennifer kut chu aphuar beta amhangai thu le athil ti zongjong chu Jennifer in amhangai ve theina na ti ani thu asoi kumtam takalo zir chian to thu le Jennifer chuan mel khat po mel ve ngai lo thu asoya Russell William satlana wanga athin rim thu asoi akong dal thei tu chu ada that vek to thu asoya Jennifer nian chuan him taka omdun adu thu asoya Ryan chwa lok hu chuan Jennifer pon tal chwa tum na samai candle le lighter atitla Ryan alo luta candle chu lo charin lighter chu a hmu mai lo Jennifer chuan alo be boy charchara thataka omdun adu thu alo shilve chuti rual chuan intura du thu soin Ryan chuan intur lak sak turina chwa sana chuti lai chuan lighter chu ake in alo chara aphuar na shui chu a hal chat thei ta hlau Ryan alo let le chuan Jennifer chu alo biru a pangpar khoina chuan alua alo chubura atlan chua ngal tlang lama tlan chawin singna la zonga Ryan chuan aron zuya detective po alo har chuak ve mek bok cooler atangin alo chuak ve thei ta shama chaw chung chungin aron zui ve Jennifer chuan atlan chian na lama ake latina zuya a out shot Ryan chuan chu thom chu shia in alamaron pana Jennifer chu lo biru in Ryan chu thing tumin alo wa anin swal boy chiama Jennifer jok chu chaklo ni in aluma Ryan chuan silai ne na ron pan nga tinge ti hiani om tlat le nga tinge kan himdun theilau ti pa in ka tumin atina aka ma chuan detective in aron bo thuta anin swal zui Ryan in detective are be lai chuan Jennifer in silai in Ryan aron ka pop pop Ryan chu athita dera Jennifer chu detective in ron kwa in atap lop lop mai khathum nuwa chuan detective po chuan move on tumin afanu toy chu donation turin apeka Jennifer chu lokalin in thlanan aron hmu alo ni in kwa wangwangin anin mangtha a detective chuan apasal dik tak Russell le khazia alo pe chu le kha chuan Jennifer chu ahmangai thu le ahmangai reng tur thu alo in zia ka kan video tiam hmu no min ti chuan min lo like sakin min lo subscribe ula video hmu nom tak tak ron ti chwa zel kan tum don nya